ole tun rum chu hei lumet I an clear hole tai la thaw be chu mi ma chuanin a huwa chapa mei che pakhat hian message minon thona kan ena I gpay number minon hril ro atia amaro chu ka hril lem lo wa hei ka number hian neya enting nei ka rem lo wa tin ka number ha ka lo gpay box ya chen za son ni minon thon tapa a pubul lo lume sakna kha ka anin ka riga aro pe saknin ka ria tin an hoyan ti hian ron ziak boka alo pan le che di pon lo nar ho zero minon ti boka amak hi ti aril ru chi thak hi ti a chang phi chen a ka nu di a sa thin zo ko ri mi in min mamwa min ram pan na nar ho to men ti ngot mai chu engil ru nge am putang o ka ti thina ni amak hi ka ti thina ni om zia bera chuan ka channa la hian lang ve lo se an tua chu zong chu ani ama pon ka soi to kha an ni hui ka pan ngai lova an ma ni hian ti hian ron pan thina chu ke hian ka lo khong ai be thina ti hian a video te hi siam an du thina video walan te hin cha ka ni dik tak chuan chu wang chuan an du ang thil ka lo te sak thina ka soi photo kha I ka chanela lang lo turai du ni chuan ke ma min be vak lo hian an ma ni hi hril tamai ula I kabula rong kal lo tu la min pan lo tur hian hril mai ula a thain ka ria ke ma min be vak lo hian mo miron pan tu te chu mizo an ni emo vai an ni emo chakma an ni emo tu ma kan har ngai lo wa tin poisa an nei mo nei lo emo ka me sak vek poisa po nei lo ma se min ma mo miron pan tu te chu ka be sak vek zel chu kan soyanga chuan lumet video kan en chho tana lo da poisa nei mi nei lo a to ilu tu kan me do ti da mi miron vis do ni mo koga using Christmas po mang don mo utu yu kha nivira mi ha min kha yu kha nivir tro nivir biang no te anti kha an ming pang atu ni virani nang tu diras mo na ma ming po sai nei box mo ri si tum box boy thak la tu ngai che pa te po an me do me ra nga pa ni mo pesan ni pathum irong kala tu ma pesan ni lewat ra boy kha kan met vek ang November ha
Nah, itu tuh, nah itu. 이거 너희가 기어망아. Sao là con được chắc rồi? Con được chắc. Kan met zawa in chiar pathumin min lo ri sgot me ma paisa pa ni mang chilo ai zo la yu bula kal ve chak em ai zo ve chak ma boy thar min ris ba ka he video min share ro la tu zui boka a boy thak ri he hui lan hin chak ka mo boy thak khop mai nak tu kalau ya le kan deng do na kalau kal ve do na tia i lokal do dem kalau kal ve do ti he ti ka video kan du to kang bye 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 bye.
Festa lung sung kha bye bye.